Kaming chu Mary ania kum sombariat kani kathil soitori adang lamin amaklea ase adik ve kani quarantine story chu kan nei ve kome chuan ka thon thu hi amak per karing hi experience hian midang hau tan zirtir ani e karing ani kum sangi somni alo thlen chuan kan thil soile news ka kan ngai thlak chu angai ve kani coronavirus la tak China atang lo chuak COVID-19 ani atir chuan enga ma ngai lo katuma ma se ka hlawin ka chi ai ani mi zongzong chuan coronavirus liran soin an ngai tua news ate social media lama le chinsin bulama thlengpon new year ka chenga chuan kartle maral nuwa chuan khoi huna po virus an nuwa ke hi hypochondriac tia an ko chin na kanaya zia chu nanna engpo lau chinle kai in ring chuan engma lo ngai katuma ma se chu kathil theilo thilani January ni somni pakhat kha COVID-19 an mu chwani ania US a chuan chu thil ka sha chuan tamdoi dora ka kalpata max le thil neu chu kali ta chewa chuan ei tu tam tok tak kali le a julfi alo chuan in chu chwa san katum lao Washington aya New Year ka kayan tamso ka pang chuan ka hlau hle a tuipuya mani che chumin ki chakani engpo ni se ka thile wang chuan puisa ka phongna sa hle a ma se a chol boxi ka max le chuan min kum tok lawin ka sia a boro ka arul lu ringa ka biang tle malang boka ani na taka chuan ka pumpuya in khofek ka duwa chian engineer kanaya ani bula chuan max lakhak me theilo ka du thu ka shila a boy video awangin kar khat emo kar pi vel nga angai thumin shila in ka chwa san lo re ve le to a TV studio ka thoka ka boss chu ka thil ton song le na aga kal theilo pu chu engkim ka shila ina tho me ka du thu ka soibok min ban me done mo ka dia ma se ina na tho chuin phal sakta a January thla chap alania social distancing engma anakal pui buk sila atir chuan amin tilum emema ma se thlani atlen chuan a chun chu kani to re reng law mi ain ken ring ma mai chawni kar khat vel liam chuan ka chian chu max asiam zo tole tolo chu ka zota ani chuan lamei turin mi shila ka max nei chuan ka mai chu ka tuam thalia sapoya mi ho chuan min enduin makmin tiloma ma se sapoya chuan makti tur tamna tu amon ka thlen chuan max chu tukver changin thei thaturin ka tia tu ma nai ka tulawa chuan ka chian chuan max chu chhong sai na achang chuan alo the thla a kaman vel chata ka vo ngala ka du ang tak chuan atom cha a chuan asuk theya apon lai po alak thlak theibok ka him sotin ka insia chuan Tokyo Gold emo Kakashi emo chungo chu kari ro lo langa medical mask ka wang chuan mi in baklem law akul ka tisok New Year ka ni miawa ka confuse ta virus thilvel a ring chung chu vuah lo ka du to law dora chuan mamo thil dang chu kali le a dor nei tu chuan min hlawa ruk emo min tipo ka maxi an du lo hlong viawa ma se ke chuan ka ngai na in ka du straw a in tur kwa a oma lak thak her ngai la vin thil ka in the o e ka soi khami kha chu e tur ka nei hau hi ka her som veka ka e tur e chin pa ngai te po ka her som veka straw in ka infection tuile tuilo hi a om ve a French fries le pineapple chu tuile tu e be chin lo kara liap tam tol tula vian tam tol boka mi zong chu ama ko mang chuan an vel ta hloma atira changa ka film khurang khan film khur ve se chuan an ve ka ring me lo tha aliam me chuan ka mak chu voi thom ka su a kamot pui boka telo chuan kamu hil theilo Kakashi riru ka sha thiam pui le min ti konfi in
oma tinuam bok kar tam tak mask ka vuah nu chuan ka biang veilam chu apol tapaka allergy ka ne mo ka intia angeng angka tia online ka chiara mura kan mo ve ni adikem chu ka shelaka ka mai ka phia ka vuah lia darkar tlem chu ka angeng wang chuan ka phetha ma se ka vuah le thuaya nitlen nu chuan a zuala cream mairo ta na chate chu ka in noya ka mask chu ka vuah le a cream tam zok chu ka mo ve ni doctor rondon chuan virus awangin kan buaya ka thei ang chuan ti re ka tuma ma se are thei me buk sila ka be dong hle a zan khat chu ka mai sa hu wang chuan ka hara chuan thil che ni om takin ka shebong tui votin ga depa ma se acha chawla minute lem no chuan hlau hlema ina hospital kal chu ka du'a du thlan dur ka nei lawani ambulance chu a him zokin ka shia ma se an khara virus wangin hospital chu ka thleng thei shama ma se amun ka thlen chuan min shwai tu chuan damdo in hlenga kal theilo thomi shila hospital nei ba ka du lawani hypochondriac khautan chuan damdo in chu la takani ma se ka to ka thlen chuan non covid area min tira ka chawin ka chaklo emema kalau mu hina ka harle chuan doctor ho chu ka ma allo uma milo endigani ni ko shelawa ka omlai chuan allo ti zo veka ka maya thil thleng chu mi she veka insha chuan makin ti venge yang mask ka vuah lo lai chuan ka maya thawan tuya aluma tui chu an lian ma dona ka ngeng omna taka an la tui zui chuan chu thil chu cutaneous mycst ania ka mai chu an enkol fata chuan antibiotic ointment man do min pia ka mask po chu vuah reng lo turin min ki bok ran nung nau blanket a khung ang vel kani awangani chuan apuan chu a cha tok lo buka doctor chuan psychologist clinical turin min tia hypochondriac kani wangin ka hlona wangin thil a thleng thui ma ani psychologist ka hmot tam fe tu chuan ka chunga thil thleng chu ka soi chuak theya tuna oga sani to a max wat chungin ka chuaka chon chupa ngai ka ele to pok na thona pok kala max ka voriang ka chuan vore velo ula ka ti chuan thaula ka fimphur bokru